He video hi entertainment leh educational purpose atana tih a ni a, mi rilru hruai kawi zawng leh tharum thawhna promote tumna a awm lo. Tin a chhunga thute hi internet atanga lak khawm a ni e. August ni sawm, kum 24 a ni a, Jackson, Michigan, USA ah chuan tuk dang nen danglamna vak a awm rih lo. Police te pawhin boruak muanawm tak tawng zui tura an inbeiseina chu 911 call thin ṭhawng tak lo kal chuan a rawn chawk hnawk zo ta a ni. Mipa aw thlaphang leh chiai hmel tak hian a nupui chu a thi nia hriat thu sawiin an ina kal nghal turin police te chu a rawn ngen a. A nupui chu a enge na tih te an an zawh chuan chutiang lam a nih loh thu leh thisen in a bual khah vek thuin a rawn chhang ta tlat mai a. Thisen chu a taksa khawi lai atanga chhuak nge tih an an zawh leh chuan a sawi chiang thei ta lo thung a, a thaw pawh awm tawh lo niin a rawn sawi a ni. Hmanhmawh takin a hmuna kal tur police an intir phei nghal a, zing dar 11 velah chiah a hmun thleng pheiin a rawn call tu Eric Wolf leh a fate hmeichhe naupang pathum ten an lo dawng sawng a. Eric-a chuan a nupui ruang a hmuhna chu inchhawng chung lamah niin a sawi a, chu lamah chuan police te pawh chu an chho ve nghal a ni. Bedroom pahnih hi an kalh pel phawt a, chung bedroom te chu an fate room a ni a, A piah leh pindan an va luh chuan thihna rapthlak tak chu an va hmu ve ta. A nupui chu a bawkkhup zawngin a lo awm a, thisen a chhuah nasat dan chu pui tak a ni. A banah chuan zip tie la inhreng ve ve a, chu a inhrenna laiah chuan a dang hi lo la inrawlh lut leh a, mahse chu chu zai chah a ni thung. A lan dan mai atang chuan khumah chuan phuar be aniang a, A phuarna zip tai chu tan chhum a nih hnuah tuna awmna chhuatah hian a awm ta ni an ring deuh a ni. A rawn call tu Eric-a hnen atangin an victim hming chu Frances Craigie a ni tih an hre ve ta a, thil thlen dan kim chang pawh an han zawt nghal a, a sawi dan chuan a hma zan daruk atanga chumi zing daruk thleng chuan an hnathawhna hmunah duty a Zinga duty hun a zawh hnuah inah chuan hawiin a nupui pawh chu a hmu ngei a, mahse zu in tam deuh avanga chat thla a ngaiin a bulah pawh mu ta lova, inhnuai lamah chhuksanin thutthleng seah a mu chhunzawm ve ta mai niin a insawi. Zinga a fanu kum sawmmi chauh chuan a nu chu kaihthawh a han tum a, mahse kaitho thei lova a va sawi chuan a taksa pawh lo vat vek tawh a, inhnuai lamah rawn chhukin Amah chu rawn kai tho ta niin Eric-a chuan a sawi a. Tichuan a nupui chu a han en dik a, heti hian thisen a bual khah vekin a hmu ta mai niin a insawi a ni. Hnuchhuiture chuan thil awmzia an hriat chinah ringawt pawh chuan Eric-a chu rinhlelhna lian tak an nei nghal a. Pakhatna chuan khatia a va haw khan a nupui chu tuna awm dan ang tho hian a lo awm tawh niin a sawi a. Thisen te chu a hmu miah lo nge Engvanga police call nghal lova a fanuin a va hmuh ve hnuah chauh thuneitute hriat tir nge a nih tih te chu ngaihtuah tham tak a ni. Pahnihna chuan a ruang lo awm dan chu muhil satliah ni lo tih hai chi ni lova a thisen luang te chu lo hmu lo pawh ni se a mut dan chu dik lo hrim hrim a, rui chat thla pawh lo ni ta teh reng se nupui te chu han mut that tir a enge a an tih te pawh han zawm tak a ni a. Chuti engmah sawi lova inhnuai lama han riah san daih mai chu a kawng hmang lo riauin an hre bawk a ni. A dang lehah chuan hnuchhuitute a hmun an va thlen a, an han kawm vel lai hian a mizia rin aiin a nupui thihna hi a la na lo riauin an hria a, a thih dan leh an thil tawn a rapthlak tehlul nen beisei aiin a tuar thiam mah mah deuh niin an ngai a, chu chuan amah an rinhlelhna a ti zual lo thei lo. Chuvang chuan a hmun a titi pui satliah lo deuh hlekin awmze nei zawk leh mumal zawka thu la zawh fiah thain an hre ta. Chu erawh crime scene en dik hna thawh zawh lama tia an khek ta thung a ni. An han en chian chuan Pi Craig-i hliam tawrh dan chu rinai daihin a lo rap thlak leh nghal a. A taksa chuan chemte vihna hnu hma sawmkua vel lai an chhiar thei a. A vittu chuan a dim lo hle tih a chiang viau mai. Tual thahna ringawt pawh a satliah tawh loh tehlul nen an victim thih dan chu a satliah lo lehzual a. Thinrimna nasa tak puak chhuak hi a ang ber a, an thliar dan tlangpuiah chuan hliam dawr zawn khat aia tam a awm chinah hi chuan. Mimal inhuatna lam a ni tlangpui a, nupa inkar emaw, unau inkar emaw, ngaihzawng inkar emaw, thian tha tak inkar emaw, mimal taka inhre chiang an ni duh hle tih a ni a. Chu chu an tawn hriat leh zir chianna atang pawhin a dik thui hle. Chuvangin, tuna an pawi khawihtu zawn mek pawh hi mi hrang daih ni lovin amah hre chiangtu, a laka thinrimna thuk tak nei a nih an han ring chhin phawt a ni. Hnuchhuitute chuan thisen in a bawh kha nuai khum phah vel te chu an han en dik a, an zawn ber pakhat tualthahna hmanrua chu hmuh tur a awm lo. Chutih rualin, hnuchhuina tur atana pawimawh tur eng eng emaw thenkhat phei chu han ngaih mai aia te tham te te thlengin an la nual a, chungte chu uluk taka chhinchhiahin laboratory lamah an thawn liam ta phawt a ni. Chutih lai chuan an chanchin hria chhungkhat laina leh thenrual tha te bakah thenawm khawveng te hawk dak ve hrim hrim te nen kawtah chuan an rawn inhawr khawm nasa hman viau tawh a. Chuti teh thuta Craig-i a han thi chu mak an tiin hriatthiam harsa an ti hle. A chanchin sawi apiangin mi tha nih zia te, midang tana inpe zo tak a nihna te chu an sawi uar ber a ni a, a chungchangah thil tha lo leh a chhe lam zawng sawi tur an hre hlawm meuh lo. Craig-i hian a hmain pasal dang a lo nei tawh a, a pasal hmasa lakah hian fanu pahnih a nei nghe nghe. A pasal hmasa nen an inthen hnuah pawh mipa hi ka ring thei tawh lo, single life hi nuam fe zawk ti mai lovin pasal neih leh a chhungkaw din leh chu a duhthusam a la ni far a. Ngaihzawng dang a neih leh hma pawh hian engtika emaw chuan pasal a la nei leng a, Hlim takin nun bul tan leiin chhungkaw tha tak an la din leh ngei ang tih chu a duhthusam leh a thlir ber a ni thin. Chutianga duhthusam chu kum 2012 tangin a rawn inher chhuak chho tan ta. Tuna pasal ni ta Eric-a nen hian intawngin thinlung sen chu an inhlan leh ta a ni. Eric-a pawh hi pathlawi fa pakhat nei ve tawh tho nia an harsatna te an inhrethiam tawn hle a. Chu chuan an inhmangaihna pawh ti nghet zual ni pawhin a lang. Tichuan, kum hnian inngaihzawn hnuah chen ho zai an rel ta. La innei tha chiah lo mah se, nupa angin an inpawm zui a, an pahnih leh an fate pathum nen chuan chhungkaw duam tak an din thar leh ta a ni. Chhungkaw chawm tura rim taka hna thawk chungin Craig-i chuan nu ber mawhphurhna chu tha taka hlen chhuah a tum tlat thin a. An nupa chuan fa bik nei ve ve an nih vangin an fate chu inang tlanga hmangaih turin theih tawp a chhuah a, an pathum tan hun pawh theih tawkin a insiam hram hram thin. Engemaw chen an chen ho hnuah inthar te leiin an hlim hle a, innei tha tura ruahmanna an siam laiin hetiang hian rawng taka thah a ni ta si a ni. An nun hman mek chu hlimawmin hmangaihna par an tlan mawlh mawlh reng mai ni ber hian a lang a, amaherawh chu thil hi pawn lama lan dan ang ngawt hi lo ni lo fo tih a chiang leh ta tlat mai. Hnuchhuituten rinhlelhna mit nena a kawppui Eric a hun kal tawh leh a hun hman mek te an han chhui ril takah chuan a lan anga mam thlup chu lo ni bik lova, an thiante fate an ina chuangkai fo thinte chuan Eric-a chu pakhirh zet mai, sipai ang maia ri thak reng mai chi niin an sawi a. A nupui fanaute lakah pawh, Ka tih chu ka ti ni mai, ti bur mai chi, an chhungkaw tana tha ber angem tih lam aia ka thupek a nih chuan zawm tawp mai ro ti deuh tlat chi ang hi a lo nih hmel a. Tin chu mai ni lovin, anmahni hrechiangtu an thiante chuan a fa bik chu a thla vang a hauh naiin Craig-i fate chu a thliar deuh niin an lo hre thin tih te an sawi chhuak bawk a. Hetia thil rapthlak tak thleng thawm an han hriat pawh hian an rilruah Eric-a chu ringhlel tih dawna ringhlel han tih ngam chiah si lo. Mahse an rilrua lang hmasa ber siin an lo ngaihtuah chhuak ve zawk a ni awm e. Chutiang chuan hnuchhuitute a ni emaw? Victim thiante an ni emaw, Eric-a chu an lo ringhlel theuh mai hi lo nia. Chuvang chuan Eric-a chu kawm chiana inpuan tir ngei tum a nawr chu thain an hre ta a ni. Tichuan, an inkawmna pindan ngainat awm lo zetah chuan an han thutpui ta ran mai a. Nupui Sunhlim lungngaih mangan lai taka lo indawp chiam pawh chu lehlamah chuan a inthlahrunawm ve tho mai a. A lo fihlim a nih phei chuan mi khawhar mut zawng zawng thinurna an thlak sak thei tih an inhria. Hnuchhuitute pawh chu an rilru a nuam chiah bik lo. Amaherawh chu. Eric-a ber chu a hul phuk ang lawi a, lusun khawhar hmel pawh pu lem lo. A fel fai em em mai a, a nupui thihna chu chuti teh vakin a feel lo a ang tlat. Chuvanga ringhlel pawh chu an ni pakhat reng bawk a, tichuan pehhel kual vak lovin thupuiah chuan an han luhpui ta nghal a. Chumi zinga hun hman dan leh pindan chhunga nupuia hmuh dan te chu chiang zawkin an han sawi tir leh ta. A thil sawi a awih har an tih deuh lo lang hmasa ber chu khatia hnathawhna hmun atanga haw hnua a nupuia va hmuh khan ngaihthat lohna nei miah lo niin a insawi a. Thisen in a bual khah vek a ni sia, engtin nge a muhil satliah a ngaih theih tih chuan an zawt chiang a. Eric-a chuan thil rang deuh eng emaw chu hmuh ngei thu a pha lova. Mahse, thisen tih lam te chu a rilruin rinhlelhna chang hriat miau lo vangin thil rang satliah lo ngai deuh mai niin a insawi a. Hnuchhuitura chuan a mizia chuan mak tihna emaw, lungngaihna emaw, thinurna emaw engmah an la hmu fuh chuang lo. A sawi zel dan chuan a nupui lo awm dan teh nuai avang chuan a hma zanin zu in hnem deuh a nih a ring a, a nuih te pawh za tep zawk nia sawiin zu in chhang a nih loh avangin a rui sual ve deuh a nih a ring a. Tin, ni dangah pawh tho hma ngai lova a tum ai hma kaih thawh chuan an mut a fuh lo zo ta thin a. Chuvang chuan chumi zingah pawh chuan kaihthawh tum buai duh lovin inhnuai lama chhuksan ta niin a insawi bawk a ni. Chuti chira thusawiah pawh chuan pawm theih loh tam tak an nei tawh a, chutah le aia mak leh awihawm loh zet mai a rawn phawrh chhuak leh ta. A nupui thihna chu accident a nih loh vek pawhin amah leh amah kut inthlak a nih a rin thu a sawi leh ta mauh mai. Vawisawm ka chuang vihna hnu hma awm a, Mi pangai tan chuan mahni intihlum a han puh chu a awm ang lo hlawm tawp a, chutiang a nih laia a pasal berin mahni intihlum a ni ang han tih chu a mak a na a ni tawp mai. Tin chu mai ni lovin a banah zip tai a phuarna hnu hma awm leh nghal a, mahni intihlum dawn a han inphuar hmasak vel kher kher te chu kalphung tharah pawh tumahin an tir inawm lova, chuvang chuan Eric-a thil sawi chu han pawm sak chi zia zang a ni lo. Tin, an victim mi zia leh khawsak danah pawh mahni han intihlum duh mai tur chi niin a lang lo hrim hrim bawk a. A thiante leh amah hrechiangtu piangin nu hlim thei tak niin an sawi vek a, rei taka lo suangtuah tawh a duhthusam ti puitlingin kawppui a nei a, chhungkuan din thar mek a, An hma lawkah innei tha turin an inbuatsaih mek bawk a, mahni intihhlum duhna thinlung a put chhan tur an hre hlawl lo a ni. Eric-a ve thung chuan an inneih senso leh tih tur tul hrang hrang nen, sum indaih tawk lo leh chhungkaw rel fel ngai thil tam tak lo awm nen rilru hahna chhan a ngah ve hle niin a sawi ve thung. A nupui thihna chuan engmah inhnamhnawihna emaw hriat emaw pawh nei lo tih sawiin tu hnenah pawh eng hunah pawh sawi ngai se, chu chu dinna ngai reng tur a nih thu sawi ve tlat mai a. Hnuchhuitu lam lahin an rinhlelh vang mai a man emaw hrian reng chhan tur emaw an nei bik der mai si lo. Chutia amah manna tura ṭan chhan ṭha forensic evidence emaw, Thu hre turin tlak tak emaw, a chhan mumal tak pawh sawi tur an la neih miau lo vang chuan an chhuah tir leh ta phawt a ni. Chuti chung chuan chhui zui lo a awm tir ngawt chu an la tum lo nasa mai a, an tih fo thin danin a tun hma lam nun dan te chu chik zawka chhui zui zel turin an inbuatsaih a, evidence tha tak a ni em loh pawhin Hei vang hian a that ta mai a niang tih tur emaw tal hmuh chhuah theih an la inbeisei ve reng a. Chutah le, uluk heavy u chuaka an han chhui leh hnu chuan a fihlim theihna lam aiin a rinhlelawm theihna lam thil phawrh tur an hre hnem leh ta zawk tlat mai. A chanchin hlui lam te an han bih chian chuan a kawppui hlui te hnen atangin hmeichhia kut a lo thlak fo tawh tih an hriat belh leh ta tlat mai a. Aa, mahni kawppui te han that duh tur chi lo ni reng reng hleinem tia han ngaih inaw viau theih a ni leh ta tlat lo. Tin, an chhungkua hrim hrim pawh hian mi kutthlak thuah sul hnun lo hnut chhiah pawr ve fap tawh hi lo nia. Eric-a pa hi tualthah thu buai vang a man lo tawk tawh nia, dam chhung tang tur a hrem niin heti hun lai ngei pawh hian zel bang a lo zut mek nghe nghe a ni. A pa pawh chutiang mi chu ni vangin thisenah engtin emaw tharum thawh pawisak lohna chuan lo inthlah chhawng ve em niang tih zawhna a awm leh ta deuh va. Chutih rual chuan a pa chu chutiang chu lo ni ta teh reng pawh ni se, eng vang ngawtin nge Eric-a chuan a nupui hual chu tha duh ang tih chu zawhna lian tak a la ni ve tho va ni. Chik zawka han an chhui hnu chuan chu zawhna chhanna ni thei awm pawh chu an hriat belh leh ta. Tualthana thlen lai hi August thla a nia, an nupa hi September thla inneih that tum mek an nia. Chutih lai mek chuan Craig-i chuan ngaihtuahna dang a nei leh deuh tlat mai a. A chhungte pawhin chutianga rilrua inpeih zan lohna a nei nih chuan hmanhmawhna chi nih loh thu te, rilru fim taka inngaihtuah a tul chuan inneih hun chu sawn hla rih mai tur te pawhin an lo hrilh a ni awm e. Tin chu mai ni lovin Eric-a ngei pawh hian inneih that chu hmin zan lohna a lo nei ve tho hi lo nia. Chutiang boruak velah chuan thu tih tawp dan thiam tawh si lovin a mihring nunna zawk a ti tawp ta mai te ni thei angem tih ngaihdan a piang leh ta a ni. Tichuan, Eric-a chu rinhlelh ber a lo ni ta. Rinhlelh thei mihring niin an hre ta bawk nen, amah chu pawi khawihtu a ni tih finfiahna tur lam ngaihtuahin hnuchhui hna chu an kalpui ta hret hret a. Mahse hetih lai hian an thu hriat leh an suspect neih chungchang vel zawng zawng te chu puan chhuah la rem lova Craig-i chhungte bulah ngei ngei pawh engmah an la sawi lang duh lo. An ni tan chuan hnuchhuitute chu hma la lovin an theu leu mai mai emaw tih mai te a awl rum rum tawh a. Engtin nge hmalakna a kal zel, suspect an awm tawh em tih vel engmah an hre lova Craig-i rawng takin tha a ni tih deuh zawng chu an hriat chin chu ni mai. Chutih lai chuan hnuchhuitle chuan ngawrh takin an hnan lo thawk mawlh mawlh a reng a, an rinhlelh ruk pawh chu uluk takin an chhui zui char char a, an prime suspect chu victim kawppui an mark pahual a nih miau vangin Craig-i chhungte hnenah chuan thil a chian bal hma chuan sawi chhuah lo an duh zawk a ni. Chutih rual chuan thil buaithlak ve deuh mai a awm a, Eric-a chu ringhlel teh meuh mah se, Finfiahna fiah fel fai tak an la nei thei bik miah lo mai a, tualthattu ah puiin lo inkhing ta se, an rinhlelhna nem ngheh theihna tur eng thil mah chhawp chhuah thei an la neih si loh chuan court chhungah an hawi hil mai mai dawn a. Tin, chutia Eric-a laka evidence tih tham pakhat mah an neih theih si loh chuan midang thil ti ni lovang tih pawh sawi chian thei ni bik chuang lova, chute chuan an rilru a tibuai ang reng viau a ni. Hnuchhuitu chuan, A, eng pawh ni se, Eric-a hi chu khawiah mah tlan bo dawn chuang lo va, suspect dang i han dap ve leh reng reng teh ang tiin tualthattu ni thei awm midang an han ngaihven thar leh ta. Mi hrang hrang an kawm ten sawi tur an neih bawk si lo vangin an inchhung atanga bul tan that leh mai an rel thlu ta. Tichuan, an khawl thil, computer leh telephone vel atangin thil engemaw tak chu hriat chhuah thei awm beiseina nen Chutiang en dik tur chuan search warrant te an han dil leh te te a, hmelhriat loh phone call rinhlelawm deuh te an lo dawng thei a, a chhan hriat si lovin tute emaw lo biak ngun bik riau te an nei thei bawk a, chutiang thil eng emaw awm chuan an um zui nghal chat thei dawn a ni. Phal nan hmuh veleh chuan ruahmanna chu an han bawh zui ta thuai a, tichuan le thil pawimawh tak an va hriat belh leh ta. An victim Craig-i phone chu an han en dik dawn a, hmuh tur a lo awm hauh lo mai a. Chu chuan a phone ah chuan thil pawimawh tak a awm a niang tih rinna ti lian ta sawt mai. An computer leh khawl dangah chuan thil pawimawh an hmu mai lo va, an victim phone bo mawlh mai chuan hnuchhuitute rilru a kap lian ta a ni. Inchhung chu uluk takin an han dap zel a, vanneih thlak takin an inbul lawk thingkung bulah hian Craig-i phone chu keh nuaihin an va chhar ta hlauh mai a, a awm dan atangin a bul thingkungah chuan tuin emaw a vawm keh niin a lang. A phone chu chhe tawh mah se phone record te chu a chhe ngawt thei chuang lo va, tichuan phone company lam nen tangkawpin an han en dik ta a, Mahse, thil rinhlelawm bik leh beng han ti var sawt tur eng man hmuh belh leh ta chuang lo. Chutianga huang an han zauh ngial pawh chuan rinhlelh tur midang an awm hlei thei tlat lo mai a, chuvang chuan victim kawppui Eric-a bawk kha chhui chian leh mai thain an hre leh ta. Ani chuan pawikhawihna thlen lai khan a hnathawhna hmunah awm ni khan a insawi a, chu chu dik leh dik loh fiah turin A hnathawhna company lamah chuan an va phei leh ta. An company chuan an hnathawkte chu an kal leh kal loh computer an lo chhinchhiah thlap a. Chuta tang chuan pawikhuihna thlen lai chuan a hnathawhna hmunah chuan a awm ngei tih an finfiah leh ta tlat mai. Tin, luh leh chhuahna turin gate pakhat hman bik an nei a, chutah chuan cctv pawh a invuah ngei a. Eric-a chu a insawi ang hun chiah a lut lai leh a chhuak lai hmuh tur a awm leh bawk a. A lan danah chuan a fihlim chiang ta viau mai. Amaherawh chu, hnuchhuitute chu an la inhlan famkim thei chuang lo. An hnathawhna hmunah chuan chu gate pui ber ni lo, gate te pahnih thum vel lai hi a lo awm a, a thenah cctv a invua lut leh chhuak pawh hmuh chian theih viau a. Marawh chu cctv invua lohna pawh awm ve tlat mai a, hnathawhna hmunah a awm reng emaw an tih lai khan Chulai atang chuan tuma hriat lovin a lo va put ru zauh ang a, a nupui a thah hnuah tuma hriat loh bawkin a let lem niang tih ngaihdan an la nei cheuh a. Chuvang chuan Eric-a chu rinhlelh lisa atangin an la thai chhe duh rih lo. Hetiang pawikhuihna thlen hian a tuar nasa ber chu an fa naupang te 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 hi an ni duh khawp mai a. Tuna an fate tan pawh hian an thil tawn hi thil rapthlak tak an dam chhung an theihnghilh theih tawh loh tur a ni dawn chiang a. Nu an chan chu thuhran, mahni nu te ruang va hmu hmasatu nih ri ngawt pawh chu thil rapthlak a tling tak meuh a ni. Chu bakah chuan ngaihtuah ngai tak pakhat chu Police hnena naupang te leh an pa Eric-a thil sawi chu thudik zik tluak a ni em tih hriat chian thei la ni lo lai chu nia. Tualthah chungchangah chuan an insawi aia tam chu an lo hre thei a, an sawi aia tam an hmu thei tlat. A pawi khawih lai chu lo hmu palh ta se, Eric-a chuan sawi chhuak lo turin a fate chu a lo vau pawh a ni thei a. Tin, tunah an sawi chhuak lo nih pawhin an sawi chhuah hlauhna avangin an fate chungah chuan a kut a lek leh mai ang tih te pawh ven thawn ngai tak a ni a. Chuvang chuan an fate chu an pa Eric-a laka tang chuan la hrang nghalin hmun danga an chhungte hnenah an dah ta rih a ni. Chutih lai chuan mipui lam atangin chhui chhuak thuai tur a nawrna a nasa chho zel a, investigator te pawh rinhlelh pakhatah ringawt chuan an la insawr bing ngawt duh lo bawk. Misual chu a ruka a lo bik bo daih lo nan a awng awm thei lai te chu thei ang angin an hnawh chho zel a. Craig-in tun hnaia a tih tihpui emaw, han kawm ngeih zual deuh bik emaw neih zawng zawng te chu an han vai hmah chho ta vek a. Chung zingah chuan chhui zui ngai nia an hriat thil pahnih an chhawp chhuak leh thei ta. Pakhatna chuan a pasal hlui a ni a. He pai hmun danga awm vang vang hnuah tun hnai mai khan a rawn let leh a, Craig-i nen pawh hian an inbe pawp leh ngei tih pawh an hria. Chuvang chuan chuvang chuan a pasal hlui chu chhui chian ve hrim hrim tulin an hria a ni. Pahnihna chu a hnathawhna hmuna a thil tawn chungchang a ni a. A hma deuh khan bazar pui pakhata thawh laiin thil ruk ching tleirawl pahnih a man a, an inman buai lai chuan chunga mi mante nu chu a rawn inrawlh ta. Inhau thinrim zuiin chu nu chuan chemte nen a bei ta mai a. Chu chuan a rilru lamah nghawng nasa tak a neih bakah chemtea beihna avang chuan a mitah hliamna ve ang reng tak a tuar nghe nghe. Chu nu chu man niin a tang zui nghe nghe a. Zel atang chuan rawn chhuak tawhin phuba rawn la te ni thei angem tih ngaihdan an nei deuh a ni. Hnuchhuiture chuan a pasal hlui chu an han chhui hmasa a, mahse an rin loh tak maiin pa fel deuh mai hi lo nia, an chhungkua pawh chhungkaw mumal leh zahawm tak mai an la ni zui a, pawikhawihna rapthlak taka han rinhlelh chu a har leh ang reng viau mai. Mahse, crime chanchin ai chuan a rinhlelawm loh ber ber hi a ti tuan lo nih fo tawh vangin a pasal hlui pawh chu pawn lamah fel fai tak angin lang mah se chhungrilah a lo ui ru fu thei a, chhui chian hma fihlim chhuah chhuah nghal ngawt chu an duh bik lo a ni. Tichuan, Craig-i tha nih hun lai vel khan khawiah nge awm tih an an chhui chiang ta a. Hmun dangah a chhungte nen an lo zin chhuak daih tih an hriat mai bakah a finfiahna thil tam tak a nei bawk a, ani chu rinhlelh zui ngaihna awm lo khawpin a fihlim tih a chiang leh ta tlat mai a. Tichuan, thui pawn chhui hmain a pasal hlui chu an bansan leh ta a ni. An suspect dang leh dawr pakhata a thawh laia amah beitunu chu sawi lawk lovin a chenna inah an kalchilh thut a. Ani chuan tualthahna chuan inhnamhnawihna pakhat mah neih loh thu lo sawi chiang nghal a, thil thlen laia awmna hmun pawh chiang taka sawiin hriatpuitu nei leh thlap bawk a, chung mite thlenga an kawm chian hnuah chu nu pawh chu an misual zawn lai chu ni thei lo tih a chiang leh ta tlat mai a, ani pawh chu rinhlelh list atanga thai bo a lo ngai leh ta a ni. Chutiang chuan han ti kual viau thin mah se, a tawpah chuan an victim kawppui Erica bawk chuan an let leh nge nge thin a, Mizo thufingah pawh pan lovah tho fu ngai lo ti nih kha maw tiin Hnuchhuitre chuan Erica chu uluk lehzuala chhui chian leh tulin an hre ta. Tun tumah hi chuan Craig-i nena an inkar boruak dik tak hriat chian an duh tawh a ni. An chungchang hre ril ber tura an ngaih chu an thian hnai tak pakhat Raina an tih hi nia. Ani hi an ina kan palh avangin a nu nen Eric-a leh Craig-i te hian an bula an awm tir a, tualthana thlen hma lawk thleng khan an hnenah an cheng ve a ni. April thla kum 2014 thlengin an bulah chuan an awm ve a. Tualthahna thlen hun hi August thla a ni a, anmahni leh an nupa inkar boruak chu inchenchilh tih takah hre chiang ber tur a ngaih a ni a. Mahse, khun khan taka an han titipui ngial pawhin hnutchhuitute chuan an beisei ang chhanna an dawng leh ta chuang lo. Chu pa chuan Eric-a chu pa fel tak a nih thu leh a chenpuite tan chenpui nuam tak a nih thu lo sawi a, tualthah chu sawi loh A kawppui Craig hi chu piai pawh piai phal lovang, a hmangaihna duat heavy a lo ti ve leh tlat mai a. An inkarah boruak duam lo a lo awm a nih pawhin kei chuan engmah ka hriatpui lo, ka hmuh chinah chuan in hmangaih tak, nupa ni mai tura inbuatsaih hlim thei tak an niin ka hria, tiin harsatna tawh laia lo tuam hlawmtu Eric-a leh Craig-i te chu a lo fak viau mai. Hnutchhuitute chuan an beisei ang chhanna an dawng leh ta lo va, Eric-a chu a rinhlelawm fu mai tia bak hmasawnna an la nei thei ta chuang lo. Thla thum zeta vei hnuah pawh Eric-a bak chu suspect mumal an la nei thei chuang lo va, an prime suspect ber lah arrest warrant neihna tur khawp evidence rintlak pakhat mah an la nei thei bawk si lo va, hnutchhuitute tan chuan a nuihzathlak loh dan a ril tan viau tawh a ni. Amaherawh chu vanneih thlak tak maiin chutia rilru baih vai ang reng taka an awm lai chuan thu thar lawmawm tak an dawng ve ta hlauh mai. Laboratory lama en dik tura an thil thawn eng emaw zat zing ami an victim bana zip tai atang khan an victim ni lo midang DNA an hmu chhuak hlauh mai hi lo nia. Hnuchhuitute chuan chu chu tu DNA nge tiin an chhui zui nghal char char a, mi thar pakhat hming a rawn chhuak ta nawlh mai le. An DNA hmuh chhuah chu pawikhawihtu an man tawhte DNA an vawn thatna lamah a milpui an zawng a, chuta tang chuan mi pakhat Cortez Butler-a DNA a ni tih an hre ta a ni. Chu hming Cortez Butler-a tih chu an hriat rual rualin hnuchhuitute chu an phu deuh suau a, A chhan chu an tan mi thar, misual fresher a lo ni reng reng lo. A hma deuhin tualthah thubuaiah kum 25 zet a lo tang tawh a, parole a chhuah tir niin enthlak lai mek a la ni nghe nghe. Tunah Detroit khawpui a awm tih te an hre leh ta zel a, chu chu tualthahna thlenna Jackson khawpui atanga darkar khat leh chanve tlan vel lek a ni a, a chiang ta telh telh mai. Chutih rual chuan chulai hmuna a DNA rawn lang nawlh mai chu a mak chun tiang reng viau tho va, an victim nena an inlaichinna emaw a thah duh chhan tur awm ang chu engmah an la ngaihtuah chhuak thei chuang lo. Tin, victim Eric-a nen pawh inzawmna an neih awm an hriat loh bakah Jackson khawpuiah chuan an chhungkhat hnai an awm awm pawh an hre lo bawk a, a khawpui hrim hrim hi rawn hnim hnai lo niin a lang deuh tlat mai a. Mahse, crime scene-ah a DNA awm miau bawk si. Crime scene-ah a DNA awm hrim hrim chuan pawi khawihtu ni lo thei lo tih tawp mai pawh thil awm tak a nih rualin tualtha duhna chhan tur leh pawi khawihna thlen laiin tualthattu ni thei dinhmunah ding ngei tih finfiahna eng emaw tal an chhawp chhuak thei lo nih chuan DNA ringawt chu an chakpui lo ve thei tlat. Entir nan. Khawi hardware dawrah emaw thawkin an zip tie zawrah engtin emaw a DNA chu lo kai palh te lo ni ta ang se, pawi khawihtu ang deuha lan theih laiin a ni miah lo tihna a ni dawn a, chutiang zawng zawng chu sual lo thei lova an finfiah vek a la ngai dawn a ni. Tichuan, Hnuchhuidure chuan parole a awm chhunga amah lo thli thlaitu parole officer chu be pawpin a phone number an han dil ru ta. Chumi hnuah a phone record enfiah dilna court lamah an theh lut zui nghal bawk a. Tichuan, phalna an hmuh hnuah phone record chu an han en dik leh ta a. Chutah le, an rin ang ngeiin tualthahna thlen ni August ni sawm zing khawvar hma vel pawikhawihna thlen hun lai vel tak khan a phone chu Jackson khawpuiah chuan a awm ngei tih an hre chhuak thei ta tlat mai. Chumi zing ni lo hun danga a khawsak thinna hmun te pawh a phone record atang bawk chuan an han chhui zui leh nghal a, Detroit khawpui chu a lo chhuahsan ngai miah lo tluk a nia. Tualthahna thlen lai vel taka Jackson khawpuia a lo awm kher kher chuan amah rinhlelhna a ti zual lo thei ta lo. A dawt leh an hriat duh chu tualthattu chu amah chu lo ni ta se, engvanga chutianga che ta mai nge niang tih chu a ni. A tir berah chuan an victim pasal Eric-a chuan a ruai anga inneih a duh leh loh boruak velah chuan a thah tir a nih an han ring deuh a, amaherawh chu a aia rinhlelawm thil chhui tur an hmu chhuak leh ta hlauh mai. Chu pa Cortez Butler chu Rodney McKee leh Clifford McKee te unau nen an inkawm ngei hle tih an hre chhuak a. Chu mite unau chu sualna chi hrang hrang nena inchiah piah reng reng khawsa thin an ni tih an hre bawk. Clifford-a hi Detroit khawpuia cheng thin niin tualthah case avangin kum 20 tang tura hrem mek a ni a. Rodney-a ve thung hi chu Jackson khawpuiah chengin zel banga zut loh lai tak a lo ni ve hlauh thung a. Heroin zuarin Jackson khawpuia drug dealer ho zingah a lian ber pawl a ni nghe nghe. Craig-i tha a nih hma deuh lawk khan mi ina hal avangin man a ni a, chu inneitu chu tu dang ni lovin Eric-a leh Craig-i te thianpa an ina kan avanga an ina an lo awm tir Ryan Marshall-a kha a ni leh chiah bawk. Tin, Ryan-a nu Donai hi Rodney-a hnuaiah ruihhlo a lo zuar ve thin nghe nghe a, chutiang hun engemaw chen ruihhlo zuara a sumdawn hnu chuan bansan a duh ta a. A lakna thin ber Rodney chuan chutia a sum hmuhna pakhat a han kiam mai tur chu a lo ngai ngam hauh lo mai a, Kan sumdawnna hi i duh hun huna i bansan ngawt thei ni hleinem tiin a chhuah luih chuan a nunna thlenga tawrh theih thu a lo hrilh a ni. Chuti chung chuan Pi Donai chuan a bansan lui ta tho va, An boss Rodney lah chu zahngaihna lantir mai mai ngai lo mihring a lo ni bawk sia, tichuan Pi Donai leh a fapa Ryan Marshall-a te chenna in chu a halsak ta a ni. A thil tih chu Ryan-a chuan a hre ve vek a, chuvang chuan police hnena report ta nghe nghe a. Chutiang boruak avang chuan Rodney chuan an nufa chu a haw hle dawn tih a chiang reng mai a. An nufa an tluk luhna Eric-a leh Craig-i te nupa chena in thleng thleng chuan lo va um zui pawh ni se a mak hauh lovang. Chutih rual chuan tuna an mithi ber hi chu an um zui tur ni awm tak Donai te nufa chu ni lovin inneitu Pi Craig-i zawk a ni daih bawk si. Tin, tualthattua an rinhlelh ber leh victim bana an hmuh zip tai a DNA lo awm pawh chu Rodney a ni lovin A thianpa Cortez Butler-a a ni leh daih bawk a, remkhawm ngai a la tam fu mai. Hnutchhuitura chuan an han ngaihtuah vang vang a, crime scene-a a DNA an hmuh Cortez-a khan thil a hriat chian ber an ring ta, ani chu titi pui ngei tulin an hre ta a ni. Chutah, vanneithlak deuhin kan ti dawn nge ni? Chu pa chu tualthah vanga kum 25 zet atan hnu a rawn chhuak deuh chauh a ni chungin tualthahna dang pakhatah man a lo ni leh tawh hi lo nia. Hnutchhuitute chu an manna Detroit khawpui lamah chuan Francis Crick-i thih thuah pawh kan ring hlel a, thu kan lo zawt fiah ve nghal teh ang tiin an va phei ve ta nghal a ni. Hmaichhana an han inhmuh takah chuan tawng fimkhur a ngai hle tih an hre chiang a. Zel lamah pawh tawn hriat lo nei fe tawh, investigation leh court kalphung pawh hre nal ve tak a ni tawh a. Hnutchhuitute pawh chu a lo chai kual ve nek thei tlat. Thu an han zawh tan phat atangin hnutchhuitute chu ama dunga kaihhruai a tum nghal chat reng a. A tir berah chuan a tana tha tur zawnga inremsiamna neihpui a tum phawt a. Hnutchhuitute erawhin eng anga thil hlu leh pawimawh nge sawi chhuah tur a neih tih an hriat hma chuan chuti mai inremsiampui chu an tum bik thak lo va. Tichuan, rei tawk tak an inkar tawn zak zak hnuah a thil hriat chu sawi chhuah a rem ti ve ta nge nge a ni. Chutih rual chuan thil phut pakhat a nei ve thung a, an inkawmna chu record a duh loh thu sawi ta tlat mai. Investigator-te chuan an inkawmna chu record a vawn that a nih loh chuan nakinah court lo thleng ta pawh ni se, a inpuanna chu evidence a tling thei dawn lo tih an hre reng a. Eng pawh sawi se, court hma chuan chutiangin ka sawi lo reng reng a ti leh daih thei dawn. Record nge inpuan tir dan an han dap ta char char a, mahse, Cortez-a chuan a thu a sawhsawn duh bik tlat lo mai a, a tawpah chuan hnuchhuitute zawk chu insiam remin a sawi tur neih chu sawi phawt se, a nemngheh dan chu kawng dang pawh kan zawng mai a niang chu ti rilru chungin record lova a thil sawi tur sawi tir chu an rem ti ve ta a ni. Tin hetih lai hian an victim pasal Eric-a pawh kha an la ringhlel ve reng tho va, Cortez-a ngei pawh chu a mirawi a nih rinna chin an la nei tho. Tin an fate kha a pa bulah an kir tir mai a ngai dawn hnai a, kir tir loh chhan tur evidence chhawp chhuah tur an la nei bawk si lo nen. Cortez-a chuan record loh pawhin a inhnam hnawih hming puan tur a neih chuan an fate him nan tal pawh a tangkai tho tho an beisei ve bawk a ni. Hetianga mi an man leh thu an zawh dawn reng reng hian an dikna chanvo te, police ten an laka an tih theih leh tih theih loh te, enge a phut theih tih te thlengin chiang taka chhiar chhuah sak thin an ni a. Chutiang chuan Cortez-a pawh chu chhiar sak hmasak an han tum a, mahse ni chuan, Ha, khatiang te chhiar a ngai lo, ka hre hneh lutuk tawh, a lo ti sam et a. A thil sawi tur pawh chu a peh hel kual lem lo. Hnutchhuitute rinhlelh Eric-a chuan inhnamhnawihna pakhat mah nei loh thu a sawi tlang nghal a, an lo ringhlel sual chhia va nih hmel. Tichuan, tualthattu chu tu dang ni lovin amah ngei chu nih thu a sawi leh ta hmiah mai a, an prime suspect a rawn nuai bo mai ni lova zawhna lian tak dang a rawn siam sak nghal. Eric-an a tihtir a nih si loh chuan Engvangin nge a hmelhriat pawh ni lo nutling chu mimal inhuatna nih hmel takin a thah ngawt ang tih chu zawhna pawimawh tak a lo ni ta. Cortez-a hnenah chuan a thil sawi chu sawi fiah turin an han ti leh a, tichuan hetiang hian a pawi khawih dan kim chang leh chhan chu a sawi chhuak ta a ni. A bul ber chu Donai leh Rodney McKee-a te inkar kha lo ni ngei a. Khatia Donai'n ruihhlo a zawrh sak duh tak loh hnua Rodney-a'n an in a hal sak thu buaiah khan inneitu Raina chu thu hretu pawimawh tak a ni a. A tirah Raina chu court-a inlan lo tur hrilhin a inlan lui nih chuan an thah tur thuin an vau phawt a. Mahse pawisa lo nia lan hnuah Rodney-a chuan a thianpa Cortez-a chu Raina that turin a ruai ta a ni. Raina te chu an ina kan chhiat tawh vangin an chen mekna hmun te an an zawng leh te te a, Eric-a leh Craig-i te finin an khawsa ve tih an hriat hnuah hmalak dan tur an rel zui ta a ni. Amaherawh chu, an chet chhuah ni tak August ni sawmah chuan an nufa chu an lo insawn chhuak leh daih tawh tih reng reng an lo hre lo. Chumi zingkar khawvar hma chuan Cortez-a chu Raina thah tumin Eric-a te in chu a pan a. Craig-i chuan a pasal zing hnathawk haw lo luh nan a ti nge ni kawngka lo kal lo hlauh a, tichuan chuta tang chuan awlsam takin a lut ta a ni. Room pahnih lo awm chu naupang room tih hriat hnuah a kal pel a, a piah room a Craig-i mutna lam chu pan ta zel a. Room chhung a va luh chuan a mi duh ber Raina emaw a nu Donna emaw pawh an lo awm ta chuang lo. Khum a lo mu Craig-i chu hriam hreia vau chungin Raina awmna a han zawt a. Ani chuan an mikhual chhuak ta te chu an awmna hriat loh thuin a lo chhang a, an awmna hre lo tak tak nge sawi duh lo tih chu hriat ni lo mah se Cortez a huat tawk erawh a tling em em a. Tin, a hmel en lo tura tih laiin Craig-i chuan a en hram a, chuvang chuan that turin thutlukna a siam ta niin a insawi. Chumi nu chuan zip tie hmanga phuar betin a vit ta siah siah mai a, chumi pah chuan Raina te awmna chu zawh chhuah tum a, mahse Pi Craig-i chuan a hriat loh thuin a la chhang cheu mai a ni awm e. Engtia rei nge a nghaisak tih chu hriat ni lo mahse a hliam tawrh dan atangin a rei thawkhat ang tih chu rin theih a, Craig-i chuan Raina te nufa hum a duh vangin a thih thlengin an awmna zep sak a ni thei a, A hre lo tak tak a ni thei bawk. Eng pawh ni se, a thiam lohna awm hauh lovah rawng taka thah a ni ta a ni. Cortez Butler-a thusawi chuan Hnuchhui hna leh thil awm dan a rawn thlak thleng chiang hle a. Hnuchhuituten an lo rinhlelh ve ngar ngar Eric-a chu rawn chhuah zalen ta. Tlema tlemah thiam lohna nei lo an lo man mual pho tep a ni. Hnuchhuitute tan pawh thil a chian hma ngaihdan nghet lutuk lo neih a pawi theih zia hrilh viahtu tha tak a ni awm e. Tin, Eric-a pawhin a fate chu thlamuang takin a enkawl leh thei ta. An fate tan pawh pate bul nge awm leh theihna kawngka a rawn inhawng ta bawk. Hnuchhuitute chuan an hna an zo thawkhat ta. Tunah chuan prosecutor lam chet a lo hun ve ta. Cortez-a chuan a phu tawk hrem nana taka hmuh ngei theih nana jury te hmin chu an mawhphurhna a lo ni ve ta. Chiang tawh viau angin lang mah se, kawng awlsam a la ni hauh lo. Amah ber a inpuang tawh lawm mawle tih ngawt kha a ni lova, an kawng ti hnawk thei thil a la awm nual. Pakhatna chuan an inbiakna record a awm miau lo vangin court-ah Cortez-an a thusawi a thlak vaih chuan an ho der thei a. Ka inpuang reng reng lo ve a, furah hian rua tla duh ngawt mai tih vel te mai mai lawm kan sawi te lo ti daih pawh ni se a dik lo tih finfiahna pakhat mah awm dawn lo a ni. Pahnihna chuan dan anga a dikna chanvo chu chhiar chhuah sak tur a nih laiin amah berin tul lo a tih vangin an chhiar sak ta lo a nia. Mahse, a tul lo tih ka sawi lo reng reng, police te hian dan an bawh chi a ni tia tan tlat chuan prosecutor te chu an hawi hai hle dawn a. Ngai lo i tih reng kha han ti dawn se, a finfiahna tur record a awm dawn der mai si lo. Prosecutor lam tan hmun chu a nghet lo sa viau mai a. Tualthattu chu finfiahna fai vek fawk awm loh vang chauhin a zalen leh mai ang tih te pawh hlauhawm ta rum rum mai. Chutih rual chuan an victim ruanga zip taiah a DNA hmu nih bakah tualthahna thlen laiin crime scene hnaihah awm ngei tih phone record an nei ve tho va. Awmze nei taka kan remkhawm theih chuan jury te chu kan hmin thei mai ang tiin court a inhmachhawn pawp mai tur chuan thutlukna an siam ta a ni. Tichuan, kum 2015 October thla rorelna chu an han tan ta. Court chhung an rawn hruai luh hnuah pawh Cortez-a chuan engah mah ngai lo tih a lang reng mai a, a nui deuh sang reng a, camera lam hawi kher tein an nui vel a, rorelna hmachhawn chu hlau eih lo tih a chiang khawp mai. Chu ringawt pawh chu a victim chhungkua te tan chuan hmuh a hreawmin an rilru a tina zual hle a, A thente phei chu an thinrim an insum zo lovang tih hlauin court atang chuan an tlan chhuak hial a ni. Chutah, thusawiina hun an pekah chuan rawn ding chhuakin an inkhinna boruak chu ngai nep hle tih a rawn lang chiang telh telh mai lehnghal a. Court chhungah ngei mai chuan a lo thah tawh te chu insawi theih nan a hmang emaw tih mai turin a uanpui vel ham ham mai. A hma lo tan hrep tawhna tualthahna case leh an man nawn lehna ber tualthah case chungchang te chu sawi chhuakin chiang tak takin a mi thah dan te chu a la sawi zui a. Mahse tuna a chung thuan rel chhan ber Craig-i thihna erawh hi chuan engmah inhnam hnuihna a neih loh thu sawi ve tlat thung. A tualthah dan chiang tak taka a sawi te pawh chu tan chhanah hmangin ka thah ho chu chiang takin ka thah thu ka sawi mai a, Ka that lo ka tih chuan ka that lo a ni mai. Craig hi ka thah ni se chuan ka that ka ti ve mai ang, a ti vei zut zut mai a ni. Amaherawh chu van neih thlak deuhin thu an zawh fiahna record awm lo mah se, court chuan thu zawttu detective te chu thu hretu a ṭan a phalsak ta hlauh mai a, prosecutor te tan attack letna chance a rawn awm ve leh ta. Mahse Cortez-a ukil te chuan defence a remphui dan an lo hre ve leh tlat. Khatia thuan zawh fiah dawn khan a dikna chanvo te hriat tir hmasak a ni lo, tiin ṭan an khaw ve leh ta rup mai a. Amaherawh chu, prosecutor lam pawh an nep bik lo. An ṭan hmun tur an lo ngaihtuah fel vek tawh hi lo nia. Khatia Cortez-a thuan zawh fiah lai khan Craig-i case-ah ni lovin Detroit khawpuia tualthahna dang vanga man a ni a. Craig-a thihna chungchang zawh dawn tak avanga a dikna chanvo chhiar nawn sak kher a tul lo, tiin an han chip khum leh ta zeuh mai a, dan angin thiam an chang leh ta keuh mai. Prosecutor te chuan an hmanraw nei ang ang te tangkai taka hman zel a tul tih an hria, an thuhretu neih te pawh an tangkai pui hle niin a lang. A bikin ruang va hmu hmasatu an fanu naupangte thusawi chuan. Jury te leh court chhung awm te rilru a hneh hle tih a hriat a, thenkhat phei chuan an mittui an hru zauh zauh a ni. Chumi hnu chuan an evidence neih te an rawn phawrh zui nghal zat a, an sahuai rawn ser nghalin an victim ban atang ngeia an lak zip taia Cortez-a dna lo awm te, Tualthahna thlen laiin Jackson khuaa Cortez a awm ngei tih finfiahna mobile record te leh thil dang dang te chu awmze nei takin an rawn phawrh ta a ni. Amaherawh chu, chutiang khawp chuan khel tha viau mah se, an goal thunna atana pawimawh ber tur a inpuanna record ber an neih miau lo vangin eng angin nge jury ten an lo dawnsawn ang tih chu hriatthiam a la har hle a. Thutlukna siam tura an kal hran hma chiah pawhin an hmel atangin an rilru la buai ang reng hle tih a chiang. Tichuan le, thaw dep dep an lo nghah court thutlukna chu puan a ni ta. July thla kum 2070 khan dam chhung tang tur leh parole pawt chhuak thei lo turin Cortez Butler chu hrem a ni ta a ni. February thla kum 2018 khan Michigan Court of Appeals-ah Cortez-a hi a appeal zui nghal a, amaherawh chu a hlawhtling ta chuang lo. Chutah pawh chuan a la duh tawk ta chuang lo va, Michigan Supreme Court-ah appeal phalna a theh lut leh a, mahse dilna chu April ni 22 kum 2022 khan hnawl a ni leh ta zel a, tun thlengin Kinross Correctional Facility, Michigan-ah a la tang ta reng a ni. A ruaitu ber Rodney McKee leh Clifford McKee te kha engtin nge an awm zel tih zawhna kan nei mai thei. A rei lutuk loh nan a tawi zawngin sawi ta mai ila, anni pawh Cortez-a rual tho hian an chung thu ngaihtuah a nia. Kut thlak ve chiah lo mahse tualthat tho an ni tiin tualthah thu buai bakah tualthat tura inphiarrukna thu buaia te thiam loh chantir an ni ve ta tho va, an pahnih hian dam chhung tang tura hrem an ni ve ve a. Parole pawhin an chhuah phal sak an ni dawn lo a ni. Awle, khati zawng ka tun tum Jeronimo channel a crime video kan tih chhuah theih chu a lo ni leh ta. Ngaihnawm in lo tih leh ngei kan beisei. In zavai in tuk chhuah nuam chawi tui mut tui mang tha leh vek ule.